Thlaphangta Thlavang Ziaktu Ze Zawi VA Thanmawia Pachuau tuai mo sela mi thil ti sawiseltu ni hi enge atangkaina le kei tantu Thlavang hauhtu ni hi ka du zawk daih tuai mo thinlung hnem ma harsat vainen hliam saktu ni ka du viau lo tia inla fel fahran kan tawng lai chuan Rina atu thiam lo thu po darkar don soi thei pa khan tuai mo in enge mo hmeh bela aka chemo fiam thu tho na man che chuan chu tiang chuan ilang chuak ti na ni mi ten min chai fiam dan hi kan ni na ni katilo na a kan lan chua dan ang mil zel zok hin mi ten min fiam thina ni mani in en non nan tha ka ti ke chu ti in min lo changa ziaka da zong ngal turani ati tel lo boka ke chuan thlaphanga kan siam tak te thlavang hauhtu ni hi ka lo tum fan te ang tuai mo lo ding chuaka a thei top chuin thu a hrila angai thla ka nuam mai chu soi lo zom nuam theiang ber turin thu a soya a zom tu pan tha the tho khop mai anun kan ena a zom kim ho lo ta tak hen arab thu fing examine what is said not who speaks ti kha ka hre chuak thin a thu soya tha kan titlaga a soi tu le a thu soi kan va te kha enge mo tul na le a soi that zom tu anom chhum chuan chu ai hlok le na tur chuang omem ni kong i bova kong ko mu tu che wangi tumra mi thlen thei pha phot chuan eng wangi nge kong ko mu tu che in kong a bo chu i lo va khei sak ni ama wang chau khan ani lom ni i tumra mi thlen thei pha ni ti sa chu hliam ve bok thin ma se a ser wangin tu ma kan na on ngai lo thinlung siam tu hian a siam dan ka hriat pui lova nima sela thil dang lam tak pakhat chu ni ve reng renge voi kada hliam to chuan anat pui non fo thea anunin a tor pha vak thei bok a hriat reng na ne na an tran kop hlo phei chuan dam chungin anat pui mai thei thin eng chu mo anat pui thin chu ele thil ho te ziak don chuan horop rem khom atlang thai kir le po ngai lo hriam tak ni thei tho si tong kam thumal hi ni tong ka toy tak mangin tuai mo chu adam chung i hliam thei don ti na ni chu i thian thaber chu zonga ti ai ko dol em tu nat pui ngai lo khan a thian ni lo ten boya ti an ko mai mai po ai sual pui pha du na thlen thei tong ka a chan thei na lai oma a bik takin kan ti ange mi pa hian kan ai no pangten boya ti amin ko chuan kan lana tlang pui mei chia te hlei hlei hi lom tong ka mina ti dang lam ol sam chu ni chelo ber ni tuma man hlel mai noi song song in bel kim o ma moi te hi i vai in chei moi ve i noi hnem hle ni mo han ti chin te noi kim lo lawa voi tam chul non tu khan a noi hnem mu sak ti hrian rul khan a ho ngal em ang che du tok donang kan thu pui chu kan soi chuak to thovin ka ringe mani mai cheng kan ni lova kan che vela thil om te le kan chen pui te ngei po hi kan mamo em vek maya an tan thil thatam tak ti sak thei tu kan ni lo ni poin anei lak sak tu emo an hlim na soi sel saka diriam te ching lovila kan tong kam wang chau poin an thlaphang te ni ti hriela an thlaphan ni po an thlavang hauhtu ni zawk i tum thar thuk te